ZoGoogle channel thar IT tutorial da na a kan lo lo ma che ole tuna chuanin computer le phone pon nga enge mirroring dan internet YouTube ta pokan huthina computer an phone an khoi tak de yang chi an Thlunzawm dan an kho mon mang ta ka soi fi anan ti chuanin Play Store a power mirror screen mirroring for PC tia PC computer soina nia ti chuanin TV po connect thea phone to phone po connect thei ni ti ka thei la hi Play Store a search len download tanga ti chuanin computer a hianin download rom ve boka ti chu kanin ko hmunga PC download tur kha description and link ka da nga a power mirror hi ni ta hianin kan download don ni ki download ta kan lut nga download now kan lut le nga click here te lutang chuanin an download ta khumi downloading khu kan ha ka nga power mirror .exe mi exercise hi download zoa power mirror hi in install lenga hian in open huna lo omanga eta hianin Android OS le iOS le TV a man thei ni a Android thi kan choose tur khan ita a chuanin mirror dian kan lutang tuna hian USB ka hmang lova Wi-Fi in ka connect a chuan chuanin antenna USB man du chuanin etilai hi USB connection ti om hi tain in lut menga USB in phone le computer khan Thlunzawm anga Wi-Fi ka hmanga ke chuan phone le englova mirror hi in click anga chuan phone a hian connect to Wi-Fi hi in click ve thungang ka Wi-Fi ati danita maro chu antenna laptop ate chuanin Wi-Fi connect mai in connect on thei mai kan ni time ro chu USB ai ro chuanin USB kan lutanga I phone le computer in connect anga ti chuanin setting ai lutanga developer option kan mamo don ani additional setting kan lutanga developer option a hianin kan on anga USB debugging hi kan on ang an ok hanga chuanin an connect thei chawang an ok hanga retry ang ti chuanin a power soft te ti mutai click anga chuanin chungi PowerPoint remote ani tai skip anga backla chuanin computer na pangain on ngai ve omdona chuan
mi roll PC to phone hi kan click ang chuan mi roll kan click ang a ten kan lut leng a start now kan screen recorder hian a record theilu wangin hei video camera karon hmangta leia karon Thlunzawm a han hei ta hianin i du hei va khoi thei to dawn ani back te pawh i khoi thei a ei power on off a pause thei a han ta hianin screen kha screen recorder in record kop theilo wangin phone pahnih ka lo call rem chang si lo camera man tur ti chuan ti hianin i hmang thei to don ani lai minimize na ni a hi close na ni ti ka kan thadon nia ti chuanin tuna hianin e phone le computer in Thlunzawm mek a chian na chu hei hi camera via phone camera ka hmang ta ti khanin record na tan aman hal thei record na screen mirroring ni a record na atan kaman thin chu hei hi ni a